July ni sompasari kumin kumsang hi somni pathum khan Philippines sa kho pakhat shebu khwa a barangay ti sa Kawngsir chuan lehkha khawng bom pakhat hi Kawngsir alet ngat maya chakmala ma chuan abul hnaya security guard chuan delivery truck atanga bungrua tla ngain anlo lam le mayang tin thli thlai lem lovin a en liam maya chonu hera chuan kong phiat fai tu chuan bom ro ke motin choilok antuma ma se abe se aida in alo rita mania choi zo chi zia sang ani lo wangin abul nai building a watchman chu choipui turin apun tarimotani an han choi kam tur chule chu bo ma chang chuan mihring kut hi aron wai thata nok maya an hlawin an che thot nge nge ya ti chuan bom po chu om na nga ya chuan ngatlein police an kol ta ni chuthulam dar nia chuan police te chu ruang om na chuan an thleng pheya bom an han hong chu me chiala upalo tak ruang chu an mutani arwang lan dana chuan a boral ma hian na sata ka soisak ani mela a mai te chu a chiat na sat ema wangin tunge ni an shemai theilawa hei wang hian mi thi vuina ina chuan ama she tu ten an fin fia turatan an da tariya ruangan chhara changa ninga na July ni somni pania chuan chu ruang chu kumsom pakwa upa reya me tokmoni ti shiatania Davao del Norte districta panabo khwami ni achian chatak pakhat chuan ruang hi reya nge yani ti a fin fia a ke kor buldum hakmun ve takle a hat ti ngilna tana a brace wa baka a chile a te tu changtein a chian nu reya nge yani ti thunei tu te a shilani ama beran sha thei ta ka chuan a boral ma a thil ti le tunge mo nun ber ti te chu nu chui tu te chuan an chui ta ngala July ni somni pathuma reai lai zon nu le apa chu panaba changin sebuwa an thlenga anni po hian ruang chu reange yani ti an fin fia ve ta boka unaw pathum zinga anaw pangberniin chung ko zinga apang berti taka an phak to ka duat po an duat ve hleya an lai zon nu le an fanu thidam pa ngai lawa athi chu thushan ni se amel mutla kum mi lawa minun rong takin anun na lak sak mai chu tor thiam harantiin an ke somvek hi ani ber anu le pate anin chen to wangin reya chu a u pasal nei to alai zon nu kyanga le khazirin a khosa china an chung kwan harsat em wangin a chung te de boilawa mani tho chwa mang nge ya college te po zo atum ru hleya ti chuan criminology department a panabo college a anziak lutveya a u hi a pasal nen an chen tun le dun lau shia ta ni lawa e zong tu ni wangin ni tin na thoka chuanga china hei wang hian reya chuan u fa pa kum ngami omangai china wangin college ka lau zeu zeu te po anei china ni a u ring ring chunga lehkha zir chu an thlashun china wangin a u hena chuan Davao khwa in lo phota an khol nga deu huna college kal chat le zo ka du tho soya alai zon noin in thlashung lawa azirna chu chhun som turle azirna manpo engma helkham nei lawa amana boy pui vek tur tho sai puin reya chuan pui cleanser na vek lo mati thlata wangin awu puin atnya zui du ta bik lawani amai ro chu achung te shil lem lovin Davao in lo turakal lovin sebu lama in lo turin July ni sompali kumsang hi somni pathuma chuan akal ta a ti chuan a chian lo omsa to juice mit kal tlangin mandau venga chuan na a move ta hlawa barle restaurant a thokin staff ho omna turatana anbua sai quarter a chuan a khosa a ma se quarter a hian omrei lovin mandau venga chuan inalwa a ahnurei lo te a chian no juice chuan a fin ve bokani awu chuan engtin tinemo Davao omlovin sebua so ka omthu chu shiain angai tuang ring hleya ma se ria chuan sebu khwa chuan na acha jok thole lo po cha jok tho soin ngai to omani lo thu a shil chuan aril rupo anom vele ta dewa ma se nurei lo te a abaural thu an shia chuan a chung tak seta akalna pianga kenchin a phone le price te chu abauti an she zui thwai bokani tu chui tu te chuan rei chena veng mandawa durngak tole a chen pui a chia no juice chu an komta a durngak te chuan reya chu arwangan charni ma chia July ni som paruk tlai dar lia po an la mo tho soya a chia no point July ni som paruk chu a mo nu nun berniin a sai boka
abul naya CCTV footage po motor omin rea cho mi pa pakhat t-shirt serthlum rong hanen munin bike ka anin phora sitayo mohan lampanin an tlana ni melani nuchui du da chuan footage chu regional anti-cybercrime unit nena thonin video quality anti san thei be saya thonan nia ray phur to mi pamil chu chiang le zolak mu thei anin be sei wanga nia cybercrime unit chuan video quality tifia turin an thei to ban chwa vanai thak takin bike license plate number chu an mu thei ta hlo mai July ni somni pasari alawin her chwa chuan nuchui du de chuan masona dang anei thei ta hlo mai papakhat thushe tu nia insoi chu police station a mobile phone nen kalin chu phone chu ray phone nge nia asya thu soya chu phone chu an bazar pui carbon public market anti mai muna chuan mi pakhat ne na chenga alei thule thalak anen chuan ray thalak engamaza ta mu thu soya mase Kawngsir vela indoran ni wangin chupa a phone leina pa chu aum na tur omang asya big lo thu soya ni ki chuan nuchui tu de chu carbon market lama chuan thok chuak ngalin CCTV omang ang te chu an han enta a ti chuan mi pa pakhat t-shirt serthlum rong ha akuta mobile phone humran chu an hu ta hlau mai ti chuan chu pa thalak chu mi puite puina ngenin social media an thedar ta a asian lo chuan police report vat turin an ngen bokani ti chuan July ni somni pariat chu hnudar khat vela chuan Guadalupe police te chuan phone call dongin t-shirt serthlum rong ha mi pa pakhat chu an chena inbula selai keng ni om taka an mu thun thlen ta a police te chu che chhuak ngalin an report pa kumsom ni pani mi Simon Kamangyan Gabuteru chu an man ta ni license tel lawa silai lei chu mantel niin silai mu pali alawin thun sa a hepa hi ray phone keng tu carbon market CCTV a an mi mu serthlum rong t-shirt hapa kha ani ti fin fiani zoya ray thina chuan rin thel kai ber ani sui ta bokani ray phone akeng lai CCTV footage chu an han entira ani chuan phone chu an venga mi papakhat Romeo Roberto Gabesonan lo naya azor chontir ni na soya July ni somparu ka chuan phone chu zor torin Gabesona hne na chingina la a ashel nuwa a hlo tura anin biak rem na zat lain poisa chu Gabesona hne na a pelet ni in a soyani July ni somthum zingdar sarile mini somli panga chuan Gabeson chu a chian pa ina abiruk na changinan mana police ten anzong ti sherang chungin thil ti swal tu nge yarin thei turin abiru vela engwanga biru ngenin zo chuan police ten anzong ti sha khan rei thina chuan tol that tuwa anrin hlel a hlau wang ni na soya he ba ka hian damdoi to ruk china wangin an manang ti a hlau wang niin a soi bokani Gabison le mi padang te chu dentlar tirin serthlum rong t-shirt hapa gabutero chu chung mi pading tlar zinga chuan phone zor tir tu chu kok turin an tia Gabison chu a kok ta chat mai mase Gabison chuan gabutero chu a shiat ngai mi po ani lo thule mi thi berea po a shiat lo shim thu soya athil ti swalum chhun chu damdoi tu ro chinin a soyani August ne li kumsang hi somni pania Philippine National Police te chuan gabutero le Gabison te chu an DNA lain Ray kutin kara dinen hunen chuan an en milta a result an nga chung hian police te chuan thu thar an dong le tatlat mai taxi driver pakhat chuan local radio station a interview nain Ray bawral ni July ni sompasari khan passenger pahni in lo pharin a phura pakha zok chu mechia a taksa a tatu nei niin bom hi kenga akya nga chuan mi pa pakhadum vein barangay lebangona apartmenta an chuk thu soya mechimel mailan dan le atatu na inalai te soi chuan Ray chan chatak mai a chen puini bok chu smith chu ani mel da leya an chian dun lo shetu te point taxi driver ina a soi mechia chu juice ani lo reng an ring lawani mase makte ma chu he taxi driver hian wangin nge police station a kalawa athu shate radio kal tlang da ya apwan ti hini ti chuan August ni saria juice chu Cebu City Police Station a kalin a ming thliau na chungchang chu in soifia na na ya
driverin a soidan hmanga changkha chuan ama shetu te chuan a thianu phatsana thattua anjing hlela ama mai ni lovin a chung te thlengin tir thena le endungna antungna sain anun chu ain thlak danglam vek ni na soya reya kha a thian cheta kaniya julani somparuk chu a hmu nun berniin taxi driverin a hmu ni niya a soi julani sompasaria chuan zanhma salam indrini zana na thore wanga na tholawni pathiani tihin ina amutha dam thu soya driver chu station a kauniin juice chuan dashcam video footage phora a taxi a chuangai ti fiana petura ti chuan chu taxi driver chuan pek tur engma alo nei selawa a thian chabera chana a sun mek lain a thianu thattua diklo takaponi chu a thinarimin aril rupo anatak zeta mol phona na men lo a thiam lo ni melawa a ma chon boka hei wang hian juice chuan ngoi bo pui mai har sa te ya he taxi driver khinna tur hi a boy pui ta ngala ni august ni som kumsang ni som ni pathuma chuan DNA test result po alo chuak ta a mi pa pahni zinga pakha sok chu rei kutin kara DNA monen chuan a in mil tangai maya a DNA mil pui sok chu kumsom ni pahni upa gabutero t-shirt ser thlum rong hapa ngai khani DNA test result a chwa ta ka chuan gabutero po ain puang zui ta a tuna kan soi tur hi gabutero in puana changchawaniya thil thlendan aninge yem ti chu kan la she chho tura ngayang Cebu City Prosecutor Office a chuan gabutero chu in puang chanin rianen chuan FB kal tlanga in shen ni thu soin atira chuan chianangin pulan chana December ni nga kumsang ni somni pahnia in ngai song het chanin online kal tlang chawin in bechin ma se gabutero chuan rea chu adu hleya in sakna in hlo chin ani wangin a hlo atam lova chuti chung chuan rea chu azerna sen sawatan tin poisa thon china ma se nuwa rea chuan college kal somlo ti she chhuakin a chen mek na khwangei Cebu lama in hlo turin akal dai ti she chhuaka rea chuan mi pa nim hnai dew nei niin a sheboka alunga oilo khop mai ti chuan rei boral ni ma cha July ni som paruka chuan in huyin rea chuan zurui hle maya ma se gabutero chuan chwa chhal ta thovin engwanga ama shilmya lawa Ceburon kalnge ani ti te ngai zong dang anayem ti te azota kongan inbiak lai hi chuan pangai takin an inbia a mase gabutero chena in laman kal chuan in hial chho chanin an thu ain mu thei talawa gabutero chuan a phone lak sakin Facebook a ami pabiak tang te chu a mo bel ta zela a thin rim in sum zawlo chuan a ngong chu aban thachak tak mang chuan a lokta a thok top thleng chuan a kwai beta ria chu a zui tak no ka chuan a thi ti shethiamin pindan le lama a chung te umreng chu chanpuina po de lovin apoi khoina hlia khotan ngai toin blanketin a ruang chu tom ta a ti chuan dekha khong bom lian tak chunga chuan dain a chung te shat lovin ruang chu a pu chhuaka Kawngsira a hnut chha ta ni a chung te thena chuan ria chu inan omlo hlanin a honiin a soya amai ro chu autopsy result a changa landan le ain puan dan hi in mil lo lai om ta zeu zawa rai taksa chuan soisakna nu ma mu duratam leya akutle ake te chu aluminium cable manga phwarniin amai chu chemical engem manga e kan tirania a chena sain aru chu avunina tom chang chawaniya arwangan mu tir poin tungeni an chemai theilawani kha he baka hian a om veilama chuan manro engem manga vina omboka a taksa le a ngong chu thomno them manga phwarbe ani bokani arwang chu blanket vara in tuamin thil kan cha a abo mancharna chin solid tape feita kang khan a chon bet boka rei kutin kara gabutero thisenan modana reya hian a beilet ve ngei ti po a chiang hleya ro rel na dik petu poimo tak ani tareng bokani gabutero in puanang lau takin anaw mi pa chuan ruang the thang turin apuiti CCTV footage changin a chia theya amai ro chu anaw chuan awin bomrit tak chu abaika phurin apum tira a chunga chuan ruang omang ti reng rin ngai na anei lo niin asoya gabutero chu tol tha thu bai sam saknin
gabi son po dan phalau damloi to ruk china wangin thu boy siam sak ani ve boka gabuteru chal nei hunan nga la hian rai lai zon pan hi te chuan gabuteru chu muin rai u polation chuan nangram huai fai nei vereng chungin kalai zon nu chunga hetiang hian itiamo ifanole ilai zon nu chunga hetiang hi thleng ve se engtin tak tuarna veng chemo kan unaw nu nun na rong takai lak man hi I mudon khop lungina I troi ral ngei ka be se yatia gabutero chuan ngai dam dilin akun niama ma sen ni chuan an beng khon du bek lawa a hnena chuan ria kha poisai thon chinang te ni lo soi vela kan lai zon nu kha kan she chianga alai zon te hnena chang nei po poisa adong du ngai lawa engtin nge azir na man tum sakang ten ilowin soi ngam zoka do de soi poin oyom de ulhekin soi ve de che kan lai zon nu laka I che tang kha khovel sum hian alai sau lawa amai kha ti chevek lo la chu abaural po hi kan tuar thiam deuh tur din population chuan chap soi so in an kuma a soi tur po a sei zo main thoklama har sat na nein ni khoshilavin aum zui ta hialani rei ucha alai zon nu grace chuan rei ruang a song bola ati chingpen na satana hian ama chanpui tu midanganom ngeyarin thu a soi ve boka Joel hi nei alani launa yin Philippines a hian thitura in shem theina dana umlawa gabutero hi damchung longina ta ne be sei photang tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin